Zaninah Lalpan thil ropui tak min tihsak a, thalai te pawh Lalpan thlarauvin min khawih zel a, Setana hi chuan keimahni a rawn thleng tei ti ngam lo tur ten min dawih zep tir hi a thil tum a ni a, huaisen taka Pathian kan dawr hi a hlau em em mai ni. Chuvang chuan zaninah Thalai rual ten huaisen takin Lalpa kan han fak tan a, a lawmawm hle mai. Zaninah kan Pathian thu sawi tur chu thuro chhia tih a ni dawn a ni. Hebrai bungkua chang 60 leh 70, Hebrai bungkua chang 60 leh 70 ah thuro chhia awmna apiangah a chhiahtu thihna awm ve lo thei a ni si lo. Mi an thih hnuin thuro chhiahin thu a nei si thin a, a chhiahtu la dam chhung erawh chuan thu reng a nei lo tia. Tichuan, Genesis bung 49 chang 29 leh 30 ah, Genesis bung 49 chang 29 leh 30, Tin, anni chu thuro a chhia a an hnenah, Ka chipuite hnenah hruaiin ka awm ve dawn ta a, Hit mi Efrona lova puk, Kanaan rama Mamre zawna Makpela lova puk, Abrahama'n phumna hmun ro atan Hit mi Efrona laka a lo chawpa a leiah khan mi thlahtute hnenah mi phum ve ang che u. Tia tichuan hmun khat lehah kan lo chhiar leh ang e. Filipi bung thum chang 20 ah Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Ani chuan a thawhin engkim pawh ama thu thuin a awm tir thei. Chumi thawhzia ang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Lalpana thu kan za tanah mal min sawm sak rawh se. Amen. Tichuan, zaninah Pathian thu han sawi tura kan thlan chhuah kan thupui kha thu rochhiah tih a ni a. Ka au nasa hle mai a, ka aw chhuah tha thei turah beisei la. Lo tial deuh pawhin kan au nasa deuh a, kan inhrethiam dawn nia. Rom bungkua chang sarihah chuan Tirhkoh Paula chuan, Abrahama thlahte an nih avangin an zahin a fate an ni vek lo, a ti a ni. Abrahama thlah ni na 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 a fa ni leh si lo laia kha a mak a. Chumi awmzia chu Isaka hian i thlah te an ti ang tih a ni, a ti a. Abrahama khan fapa pahnih Ismaela leh Isaka a nei a. Ismaela chu bawihnu Hagari leh a nupui Sari te remruat atanga rawn piang a ni a, Lalpan a pawm lo. Abrahama chi atanga piang Abrahama thlah ni ngei mahse fa tak nihna kha Lalpan a pe phal lo ni. Abrahama kha Pathian hnenah va inlan a Lalpa, Ismaela hi i hmaah awm thei se la aw a va ti vawng vawng. Chumi awmzia chu Ismaela hi ka thlah kal zel te chi thlah chhuina tur atana roluahtu atana Ani hi ka duh a ni, a tihna a ni. Mahse Lalpan a duh lo thung a. Isaka hian i thlah te an ti ang, a ti tlat mai a ni. Mihring remruat atanga rawn piang Ismaela hnawlin a awm a, Pathian thutiam atanga rawn piang Isaka chu fa tak ro luahtu a lo ni ta a ni. Tichuan, Abrahama hi Pa hausa deuh mai a ni a, mahse hausa deuh e ti lo chuan a lo inhmakhua lutuk lo va, a nupui Sari a thih khan a nupui phumna tur thlan pawh ram pawh a lo la nei lo reng reng mai a. Tichuan chawpchilh deuhin Genesis bung 49 ah kan en chuan Abrahama chuan. Mamre zawhna Kanaan rama mi Makpela lova puk a lei ta a. Puk kha inphumna thlan atana a duh avangin a puk chauh a lei theih lo a, a lo chawpin a lei ta a ni. Tichuan, chu lova puk a leiah chuan a nupui Sari chu a phum ta a. Abrahama pawh a lo thih khan Abrahama pawh phumin chu thlanah chuan a awm ve a. Tichuanin Abrahama lo thih khan a fate pahnih Isaka leh Ismaela te kha an rawn kal a, tichuan an unau chuan an pa Abrahama chu an rawn ṭah ve ve a, an mittui a tla ve ve, an rawn phum ve ve a, a vuina hun an rawn hmang ve ve, an sun ve ve a ni. Abrahama kha an hmangaih ve ve a fate khan. Tichuanin Abrahama fapa naupang zawk Isaka kha Lalpan chi thlah kal zel tur chhui nana roluahtu atana a thlan a ni a, hahdam deuhin kan sawi ang a. Tichuanin Isaka lo thih khan chu an chhungkaw thlan roah A pa Abrahama leh a nu Sari te phumna ah chuan Isaka pawh chu phumin a awm ve leh a. Tichuanin a fate pahnih Jakoba leh Esava an rawn kal leh a, an pa Isaka chu an rawn ṭah leh ve ve, an rawn phum ve ve, an hmangaih ve ve, an sun ve ve. Mahse, danglamna a awm ta a ni tah chuan. Abrahama thih khan a fapate pahnih Ismaela leh Isaka te kha an pa Abrahama kha hmangaih ve ve mah se, tap ve ve mah se, sun ve ve mah se, a tawpa an danglamna chu Ismaela leh Isaka an thi a. Ismaela chu thlan pawn lamah phumin a awm a, Isaka erawh chu Abrahama thlan chhungah, a thlahtute thlan chhungah phumin a awm a ni. Tichuan Isaka pawh lo thih khan a pa bulah phuma awm mang khan a fate pahnih Jakoba leh Esava an rawn kal ve a, an rawn tap ve ve, an pa Isaka kha an hmangaih ve ve, mahse a tawpah Jakoba leh Esava pawhin danglamna an nei leh a, chu chu roluahtu ni lo tur zawk Esava chu thlan pawnah phumin a awm a, roluahtu tur Jakoba erawh chu A thlahtute Abrahama te Isaka te an phumna hmunah thlan chhungah phumin a awm ve a ni. Ismaela chu roluahtu nih dawn lo vangin thlan pawnah phum a ni. Isaka erawh chu fa tak roluahtu a nih avangin thlan chhungah phum a ni. Esauva chu roluahtu nih dawn lo vangin thlan pawnah phumin a awm a. Jakob-a erawh chu roluahtu nih dawn avangin thlan chhungah phumin a awm. Vawiinah hian kan ramah hian pawl hrang hrang kan awm a, kohhran kan tam em em hei kan piah lawkah pawh an rik ve mur mur chu maw. Hmannia Saikhama kawn Presbyterian zaikhawm te chu zanina kan tawng hriat loh ang kha an sa nasa lutuk a ni. Youtube ah khan en mah ro. Kan zai ram ang te hi an lo dawng ve ta. EKK te pawh a ni. EKK phei chu an nei mawi thei lutuk zai ram pawh. Niminah khan Good Friday kan hmang a. Helai hian zirtawp tha in han ti kher a. In Mizo tal tal khawp mai. Khatia kan ti dawn a nih chuan Sap tawng hi a buaithlak khawp mai a, min hneh. Apple te pawh hi sap tawng a nia, a hming kan phuah thar chu ngai dawn a ni. Good Friday kan hmang a Zoram huapin Good Friday a nih avangin khawvel hmun hrang hranga Isua thihcham kan hmang a, Lal Isua hmangaih kan inti vek a, Isua thihna kan sun vek a. Urhsun takin Good Friday kan hmang, kan mittui a tla. Presbyterian ah pawh va kal ro an mittui a tla, Baptist ho pawh va kal ro Isua kha an sun ve, hmangaih an inti vek. Mahse Abrahama fa te ro ro ah Ismael. Ismaela leh Isaka danglamna chu Ismaela chu thlan pawnah phumin a awm a, Isaka chu a pa hnenah thlan chhungah phumin a awm. Isua hmangaihtu inti, Kohhran inti, Isua avanga mittui tla a, Isua thihna suna Good Friday hmang ro ro hi kan in an lohna chu keini chu fatak roluahtu kan nih dawn avangin Isua hi kan hmangaih satliah lova, Lal Isua avangin kan mittui a tla satliah lova. Good Friday kan hmang satliah lova, Lal Isua an phumna thlanah keini chu phumin kan awm a ni. Hallelujah! Isua phumna thlan tawmpuitu kan nih avangin nang leh kei hi nikin nia aw thiam changin kan tho leh anga fatak roluahtu ni turin Lalpa hnenah kan tho leh dawn. Lal Isua fakin awm rawh se. Kan danglamna tam lo. Christmas a lo thleng a, Christmas an hmang, an inkhawm, kan inkhawm vek. Tawng hriat loh kan tih te pawh an rawn sa ve mai, tul te pawh an tul ve mai. Thahnem ngaih kawngah phei chuan kan pha lo lek lek emaw tih tur a ni. Mahse, Isua hmangaihtu in ti, Lal Isua avanga mittui tla, Lal Isua thihna suna Good Friday urhsun taka hmang theuh theuh. Unautu takte u, Jakoba leh Esauva pawhin danglam nan nei, an pa an sun ve ve, an tap ve ve. Mahse, a tawpah chuan an thih ve, an lo thih ve khan Jakoba chu a thlahtute phumna hmunah, aw chhungkaw thlan roha ngei mai khan phumin a awm a. Esau erawh chu chhungkaw thlan ro chhungah phumin a awm ve lo. Roluahtu tur fa tak a nih loh vangin thlan pawn lamah phumin a awm a nih kha. Vawinia hian fa tak roluahtu ni ve thei tur chuan Isua hi hmangaih a tawk lo va, Lal Isua Krista avanga mittui tlak a tawk lo va, Isua hi Pathian a ni kan tih satliah hi a tawk lo va. Unau duh tak te u, chu Isua kan hmangaihna chuan A mualphona leh a tlawmna ber thina thlan khur thuk taka hmangaih avanga Lal Isua Kristan min lo luhchilhna chu thlan chhungah ngei mai chuan keini pawhin Ama hnenah phumin kan awm ve ang a, Lal Isuan kan tana thlan ro min buatsaih sak. Aw, sual ngaihdamna baptisma thlan khurah kan lo inhnim phum hian Isua hnena phum ve in kan awm. Rom bungruk chang thumah pawh hlan a ti a nih chu mawle. Chuvang chuan vawiin nia keini zinga Krista Isua baptisma chang apiang te chu a thihna baptis in kan awm tiin hre lo em ni? Aw, chuvangin a thihna baptisma kan chanin a hnena phum ve in kan awm. Pa ropuina in mithi zinga ta Krista a kai tho angin keini pawh nunna tharin kan awm theih nan a ti a nih kha. Chuvang chuan vawiin nia Isua hminga baptisma hnimphum kan chan hi ser leh sa ser leh sang satliah a ni lo va, Paul ram tih dan mai a ni lo va, he Isua Krista hminga baptisma kan lo chan hian Isua hnena phumin kan lo awm ve a, fa tak ro luahtu tur kan lo ni ta a nih chu mawle. Hallelujah Lal Isua fakin awm rawh se. Zaninah hian kan va han van nei em. Unau duh tak te u, Lal Isua hi hmangaih satliah suh, Isua hi sun satliah suh, i hmangaihna chuan a phumna thlan thlengin hruai ve che rawh se. A phumna chu i phumna nih ve theih nan sual ngaihdamna baptisma hnim phum ai chan a ngai a. Thurochhiah hi Mi an thih dawnah te an ziak thin a, an chhungte an fate an kalsan dawnin an ziak thin a. Mahse Hebrai ziak kan en chuan Hebrai bungkua chang 16 ah kan han en chuan Thurochhiah awmna piangah a chhiahtu thihna awm ve lo thei a ni si lo. Mi an thih hnuin thurochhiah in thu a nei si thin a, a chhiahtu la dam chhung erawh chuan thurochhiah in awmzia a nei lo a ti a. Paul dang chuan Isua'n a vanlawn dawna thurochhiah a sawi Marka bung 16 chang 15 ah khawvel zawng zawngah kal ula thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang tih thu kan han sawi hian min hnial nana Kraws-a a bula an khen ve pawh kha Lal Isuan baptisma chang rawh ti lo, Paradis-ah ka hnenah i kal ve ang a tia a chhandam tho alawm. Baptisma chan a ngai lo chhandam nan an ti thin. Lungverah sawn hei helai tanga pem phei Pu Zotea kan hre hlawm tiraw? Umm a thlun phelh ang zar zar Pu Zotea kha. Vawi thum lungverah rawngbawlin kan lut tawh a, hei youtube ah dah an dah dawn a lo en ve nghe nghe sela kan sawi sa vak ang a. Amah sawn a switch a awm ang em aw ka tia duh tawk chinah chuan off theih sela hmeh keuh a in off thei hman deuh hunah on leh mai ila an lo pawn battery te hmang sela battery te sa law thei sela neihpui te ho nen team ho an inah kan thleng khawm a biakin bul chian awm sia. Zan dar 12 ah pawh mikhual ten light kan off tawh pawn patling ber kha pa ber kha thutthleng ah chu a ti ti ngat a va han hrat ngar ngar tak. Kei phei chu ka inkhuh hmak hmak zel mai a ni. An kohhran saw an pa riau a lungverh. Police helai ang bawk a, police lawi khawm an ni bawk a, in in ang khawp mai an ri thak thak mai kei sipai te hi kan ngaisang khawp a, lungverh rawng kan bawl te chuan an uniform te kha min pe a, a thar helai hi in che ve dawn em ka hre lo a te han ti rawng rawng ka bawl hma hian sipai nih tum ka nia sipai officer nih te hi ka chak ve thin a mahse van lam sipai ah ka tang ta zawk a mahse sipai ka ngaihsan na te a reh thei chuang lo reng reng an uniform te tunah pawh a lukhum parh te a kamis te A t-shirt te kawnghren kekawr pheikhawk ka nei vek a ni. Rek second ka dah tha a, ka hlut em em mai. In theih chuan silai chiah ka mamawh tawh. In rawn trick chhuak mai dawn a mawni. Lungverah kan tual upa pakhat Pu Khuma saw A pa khawp mai a, baptisma, baptist atanga kan kohhran a rawn lut a ni. Thuthlung an hmuh chian zia mai chu baptisma chang zo kha maw? A channa hmun atang an ke ngatin a haw inhruhul duh miah lo. Ka baptisma chan hi hmu rawh se a ti. A baptisma chan hnu atang motor in office a kal duh tawh lo. Ke in a kal a. Kalkawngah thuthlung hrilh tur an awm takin Pu Zote te ho nen a lawi khawm awm reng an pui rem rem. Trinitarian pa pakhat nen an lo inhnial a Pu Khuma chu Isua bula kraw Isua bula kraws a an khen ve ve pawh kha Lal Isuan vawiinah ka hnenah Paradis a i chawl veng a ti mai lawm, baptisma chang rawh a ti lei nem a lo tia Trinitarian pa khan a chhan ngaihna hre lo han a ti reng nang tunge cross a khen beh laiin baptisma chang thei anga an ti. Khen beh na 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 chang thei hlei nem a chhan dam mai lo na ka tia mahse kha ti ringawt ka chu kohhran pakhat ve reng rawng in nghah na na chuan a tlak lutuk lo a theology kha tual chher deuh hret Kraws a Isua bula an khen beh khan Pathian ram lut turin baptisma chan a la mamawh lo. Engvangin? Lal Isua a la dam tlat. Baptisma chu Lal Isua'n a van lawn dawn a, a thu rochhiah a ni. A awm tawh loh hnua hman turin. Kan hrethiam em? Pa ber i ni a, i fate hnenah rosem dan tur thu rochhiah i ziak a, i dam chhung chuan i ro kha lehkha chuan in sem mah se. I lehkha zi ai nangmah i thu zawk. I dam chhungin i faten ro a insem thei lo. I thih erawh chuan nangmah aia lal ber tur chu i thu ro chhiah ziah kha ni ta a ni. Kraws-a Isua a la dam a, Lal Isua khan zeng a tihdam khan Farisaite leh Juda mite khan engatinge he mi hian he zeng hnenah hian ka fa i sualte ngaihdam a ni ta a tih. Pathian chauh lo chuan tuin nge sual ngaidam thei? Tiin an ngaihtuah a, an sawi nang nang a. Lal Isua'n, Khawvelah hian mihring fapa hian sual ngaihdam theihna a nei, a ti a ni. Sual ngaidam theitu Pa Isua khawvelah a awm avangin sual ngaihdamna baptisma chan a ngai lo. Sual sim apiang, amah beiseitu apiangte chu direct-in a chhandam a, an sual a ngaidam thin. Kraws-a a bula an khenbeh pawh kha baptisma channa term a la ni lo. Thurochhiah kha a la nung lo. Mahse Lal Isua a thi a, phungmin a awm a, a tho leh a, chutichuan vanah a lawn ta a. Vana a lawn hmain a zirtirte hnenah thurochhiah a sawi a. Maw? A awm tawh loh hnuah amah aia thuneitu tur thurochhiah a sawi ta a, chu chu khawvel zawng zawngah kal ula, thil siam zawng zawng hnenah chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chu chhandamin an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang. Vanah a lawn tawh vangin Sual sim ten ngaihdamna kan chan theih nana a thurochhiah sawi kha kan awi anga, amah kan rin avangin amah hmingin baptisma kan chang anga, chung mite chu fatak roluahtu tur te kan lo ni ta a ni. Tui leh thlarauah baptisma kan chang ang. Chuvang chuan zaninah hian Pathian kohhran hote u, Kan tleirawl rual te, kan thalai rual te zingah pawh Lal Isua Krista a thihna leh a phumna hi kan tawmpui ve theih nana sual kan sim anga, sual kan sim hnuah chuan amah hming ngeiin baptisma kan chang ang. Pawl dang nena kan danglamna chu anni chu Trinitarian an ni a, keini chu Oneness kohhran kan ni a, Isua chauh Pathian a ni tih pawmtu kan ni. Chuvang chuan vawiinniah hian baptisma kan chan pawhin keini chuan Isua hmingin kan chang a, Lal Isua hming hi chhandamna a nih tlat vang a ni. Ka ngaihtuah. Trinitarian in tih te pawh hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim ah ramhuai hnawt chhuak in awm lo reng reng. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim mingin lo dam ang che an tia, dam lo dam ta hi an awm ngai lo. Isua hming vek an hmang thin. Lal Isua hmingin rawng an bawl a, Isua hmingin thil mak an ti a, Isua hmingin ramhuai an hnawt chhuak a, Isua hmingin damlo an ti dam a, mahse unau duh taktu thil dang zawng zawnga Isua hmang si, Isua hming hmang si khan chhandamna tur atana baptisma chan nan Isua hming an hmang thei tlat lo. Chu chu kan danglamna a ni. Isua hming putu kan nihna hi kan danglamna a ni. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Khaw pakhatah rawng kan bawl a, PYD ho in min zui a, team ka la nei lo. Mi zawng zawng inah khan Pathian thuthlung sawi a ngai a, kan han sawi tak tak mai chu. Luh sual fe fe na pawh kan ngah, min lo hnial dang a, keimah ai Pathian thu hria te ka tawng a, mahse hnial hnial hneh turin Lalpan min tir lo a, hrilh turin min tir a, ka hrilh mai a ni. Chhun ni sensa hnuaiah kan vak a, nu pakhat hian min lo ko a, rawngbawltu in ni em a rawn ti a, an in kawt atang an tlang deuh atang hian min rawn au a, aw ni e ka ti a. A va lawmawm tak awih lo lo leng ro lo kal lawk deuh a lawmawm lutuk Pathian thusawi pui cheu ka chak lutuk a lo ti a umm. A fuh dawn e ka tia. Phur tawkin kan chho a. A lo phur na ngang mai a. Isua hmingin chibai a tia kan in chibai a. Isua hmingin lo lut ro te kan lut a. Isua hmingin thu ro te kan thu leh a. Isua hmingin thingpui kan lum ange aw a tia lum a. A lum zo a Isua hmingin in ro te kan in leh a. Kan thingpui in laiin Pathian thu mi an hrilh tak tak mai chu e kha hrilh turin kan leng kha ni reng si aman min hrilh ngar a va han khat liam par par. Pu Zote nen bawk khan an inkawm sela tawng an inchuh nasa dawn lutuk. Kha nu pawh kha tih ngaihna ka hre lo ka pi ka tia a sawi tui laklawh laiin ka lo sawi ve tawngtaina kan nei ange ka tia. E aw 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 a ti a, ka ding a, ka pi zawhna ka nei a, engati nge Isua hmingin min chibai a, Isua hmingin min thut tir a, Isua hming thingpui min in tir a, ati nge Isua hming hi tih vek a ka ti a, oi Paula'n in ti apiang ah Lalpa Isua hmingin tih ni rawh se tih kha a ti a, i van zawm tha em em. A nih leh ka pi Isua hmingin baptisma i chang em kan ti chu oi a ngai kher kher lo a ti leh si. Chu chu ni tlat mai a ni. Isua hming kha thingpui lum nanah pawh hmang khan intia piangah Lawmthu hril tel zelin Lalpa Isua mingin tih ni vek rawh se. Kolosa bungthum chang 70 a tiang khan vawinia hian rinna avanga kan thil tih reng rengah hian unau duh tak te u, Isua hminga ti vek tur kan ni a. Keini chuan Isua hmingin dam lo kan ti dam satliah lo va, Isua hmingin ramhuai kan hnawt chhuak satliah lo va, Isua hmingin rawng kan bawl satliah lo va, keini chuan kan sual ngaihdamna leh chhandamna tur atana Isua hming hi kan hmang a. Isua hming a sang ber hleiah leh van chungah angel leh mihringin an bia, ramhuai ten an hlau bawk. Isua hming misual tan a ni, misual tan a pek chu. Kan sual mawhphur a tih reh sak hrem hmun van a chan sak a ti a nih kha. Aw, khawtlang leh chhungte pawhin a engah mah an ngaih lo misual ber pawh kan chhandamna leh kan sual ngaihdamna hming awm chhun chu thilkote thil tih bungli chang 12 ah aw midang tumah hnenah chhandamna a awm lo van hnuai mihring sak zingah min chhandam thei hming dang reng reng a awm lo a ti avangin Lal Isua hming hi keini chuan Aw, damlo tihdam nana cho kan hmang lo, ramhuai nawhchhuah nana cho kan hmang ve lo, chhandam nana kan hmang zawk. Hallelujah! Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa hming chu kulhpui a ni a, mi fel chu a tlan lut a, a him thin a ti alawm. Isua hming hi kan himna kulhpui atana keini chuan kan hmang. Ka thianpa Sawmpuia'n. Rawngbawla ka chhuah hma company a kan inhlawh lai hian ka thawhpui a nia. Chung lai pawh chuan ka la piang thar a ni bik lo, mahse baptisma kha ka ṭan ruh ve thei em em mai a. Ka ṭhianpa Sawmpuia hian ka baptisma chungchang sawi kha a lo helh deuh a, min ko ta a, Valte, a nih leh zawhna ka zawt ang che. Ka nu kha a thih dawn tep ah khan thei leh thei lovin a rawn nui ver ver a, hla a rawn thlang a, hlim takin ka nu kha thlamuang takin a thi asin. Khatiang mi kha chhandam a ni lo ang maw? Min tia a rilru na khawp mai. Sawmpui. In thih dawna in nuih ver ver a hlain thlan chuan chhandam in niang Isuan a ti em ka ti. Ti lo a ti bawk si. A tih loh chu chu mumal takin a kai dawn lo a nih chu. Bible hian maw in thih dawnah in nuih ver ver chuan chhandam in niang ti se chuan Thih nuih ver ver kha kan tum ngar ngar mai. Para ka en hian ka rilru a lo awm. A chhan chu ṭhiakah rawng kan bawl a, zanlaiah kan kai tho a, zanlai pawh kai tho la nui nghal mai zel a ni chu. A lo khi ver ver zel. A nia sin tiraw? A lam tam apiang te hi vanram kai tur ni se. Sipai ho hian kai dial ang. An lam tam mai mai. Tuk tin an an parade that that an lam ziah mai ni. Thih dawn a thlamuan viau te hi vanram kai na ni lova. Sangni pakhat kuma World Trade Center hel ho ina thlawhna an sut te khan maw Musalman hel ho in Khata thlawhna sutu tur, thlawhna khalhtu tur, hijack tu tur te kha a hma kum atang an thlawhna an lo thlawhna khal kha an lo zir lawk a, an lo training ngar ngar a peih awm lo ka tia thlawhna khal kha an zir ngar ngar a, an thiam velah an thi dawn, an va su puak dawn, kei chu tel vela ka thiam har ngawt ang. Mahse ni chu ni lo, thlawhna an hijack hma zan chiah te khan maw an Quran bu sawi thiam ber an ngaih kha an ko a, khang thlawhna hijack a World Trade Center va sutu tur te hnenah khan an Allah Pathian thu kha va sawi a ni. Chung thlawhna khalhtu tur te chu an thi chak tawh lutuk hi an mittui tla sawi sawi thei. Ngaihtuah ro, thih chilh bawm ten pai a, an va kal a, an va met puak mai a. Thih hi an hlau lo reng reng. A thlamuang a piang kai tur ni se chuan Musalman ho hi maw an kai dial dawn. Chuvang chuan chhandamna chu risk chi ni lo. Ka thianpa Sawmpuia hnenah pawh chutiang chuan ka ti a. UPC hi chu varak in nih hi. Pathian thu in sawi in sawi a tawpah chuan tuiah bawk min luhpui an tia. Varak min ti maw? Nangni hi chu tui in hlau em mai kel in nih hi ka tia. Kel pawh hi tuiah han kai dawn a tang teuh mai a maw? Ka i luh thei lo reng reng. Lal Isuan engtin nge tih? Ka beram te chu ding lamah pa ang chhungah Kel te chu vei lamah chatuan hrem hmun a ti a nih kha. Chuvang chuan tui hlau reng reng chu kel kohhran an ni mai. Vawiinah hian pawl dangte ka hmusit lo a, ka sawi chhe lo a, mahse Pathian thu tak khi kan zawn a ngai. Pawl heti zat a awm chuan a dik leh dik lo a awm dawn tih hi kan chian a ngai. Engvangin Lal Isuan khawvel tawp thlengin buh lem leh buh tak ṭo za rawh se tih avangin a kunga i beh vena kha buh tak kung a ni em? Doctrine dik tak Bible doctrine atanga rawn piang kohhran a nih loh chuan Mathai bung 15 chang 13 ah Lal Isuan kung zawng zawng vana mi phun loh chu phawi chhuah a hal ral turin tel khawm a la ni ang a ti. Chuvang chuan Lalpa phun ni lo kohhran reng reng chu khawvel tawpah hal ral turin an la tel khawm dawn. Chuvang chuan zaninah hian unau duh tak te u, Ismaela leh Esava te chu Abrahama thlah ni ve mah se a fa an ni lo. Kraws a Isua ringtu in ti theuh theuh, Lal Isua ringtu in ti theuh theuh, a fa ni leh ni lo kan awm dawn. Hallelujah! Chu a fa nihna chanvo chu unau duh tak te u, a thihna thlana kan inphum vein kan lo chang a ni. Sual ngaihdamna baptisma kan chan a, Thlarau Thianghlim kan dawn hian Lal Isua fa kan lo ni a. Mipa duhzawng a hrin ni lo, tisa duhzawng a hrin ni lo, Pathian hrin, chunglam hrin te kan lo ni ta a ni tih hria ila. Zaninah hian unau duh tak te u, Good Friday a lo ni a, Isua hmangaihtu, Isua phuma, Isua sun vek kan ni, Isua hi ka Pa ti a, Amah hnena tawngtai thin, amah be thin, amah fak thin, amah chawimawi thin, mahse a phumna thlan thleng zo ve lo ringtu inti tam tak an awm karah keini chuan chu hmangaihna chuan a thlan tawmpui ve turin thlan khurah min hnuk lut a. Sual ngaihdamna baptisma channa hmangin Lal Isua fa nihna kan lo chang ve ta. Chuvang chuan zaninah hian nang leh kei hi Isaka ang khan thutiam anga ro luahtu tur kan ni tih hria ila, fa lo chuan ro an luah dawn lo, a tawpna tur atana hei Pu Ruma te inah ka thleng a, min duat thin tum ve sia, duat theih vak hi ka ni lo a kei hi. Thil hi ka ei chhe em em mai a, chaw hi ka duh ber mai a, nepnawi leh eng eng emaw hi ka ei vak ngai lo a, Rosgula te eng eng emaw min lo pek te hian par a lawm aiin a tla thin a, a ei heuh heuh mai a ni. Mamit rawng kan bawl a, Numa rami te ina ka thlen phei chuan an inchung tawp hi ka room atanah khan min An lo dah a, titiat vel dawhkan hi an lo hung a, ka sawi uar lo a ni aw, dawr te thenkhat ang tiat vel a ni. Ei tur chi tin reng thei thlengin tikhan tunge ei a inrin? Para te lawmah hian a tla. Hei Pu Ruma te pawn min duhsak, min hmangaih a, mikhualna chuan mi hmangaihna te kan dawng a, min duhsak em em. Mahse, ka thlenin pa Pu Ruma hian ro sem ta sela, ro sem nia chuang tur ka ni. A ro ka luah dawn lo, a duhsakna leh a hmangaihna eng anga nasa pawn dawng mah ila, a ro sem hunah chuan An ina thil khusa um bur khat pawh ka chang dawn lo. A fa ten an chang dawn. Ro chu fa te chan pual a ni. Pathian fa nih lo chuan Pathian ro luahtu nih theih lo. Khi hmunah khian ro kan luah theih nanah tui leh thlarau a pian thar hmangin Lalpan min hring a ni. Hallelujah! Lal Isua fakin awm rawh se. Pathian fa ro luahtu tur te kan ni a. Chu chu ni Paula chuan Keini zawng van khua leh tui kan ni a, a ti a nih chu Philippi bungthum chang 20 khan. Keini chu van khua leh tui kan ni si a, aw, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni, a ti a ni. Tichuan, ani chuan a thawhin engkim pawh amah thu thuin a awmtir thei. Chumi thawhzia ang zelin kan tlawm lai taksa hi ama taksa ropui anga awm turin a siam tha leh ang. Hman deuhah khan taxi driver pakhat hi thingtlangah an hmang a, Aizawl atang an veng te sawi lovin a Tichuan a accident palh hlauh mai a rawn let lehlam kha kawng thlangah thui tak a tlan liam a, a chhungten an be pawp thei si lo. Tichuan an mang ang chuan an zawng ta a, ni thum naah chuan an va hmu a, kawng thlangah a lo accident a, an zawn ris a. Tichuan a taksa te pawh a lo rim chhe tawh a ni, a uih tawh vang khan. Sarangin an tuam vek a, tichuan a ruang kha an hawpui ta a. Tah chuan a nupui fanau te an lainat awm khawp mai a, fanau naupang te te heng rual ang hi an nei a, an nu chuan a tuar thiam lo. Bawihte pa, engtin nge i tel lo chuan kan awm thei ang? Engtin nge i nupui fanau te hian nun kan hman zel ang? A lainat awm khawp mai. Ta chuan an nu chuan ka pasal hi a tawp nana vawikhat chiah kuah leh ka duh ni, vawikhat chiah ka pasal hi min kuah tir leh rawh u an ti a. Uaime leh khawtlang hruaitu ten a tih chi loh a uih lutuk, awm ngaihna a awm dawn lo an ti bawk si. Ani lah chuan a ngen ngawl bawk si a, an an inrawn khawm a, engpawh ni se, Mipui ho zingah hei ruang kan hawng dawn a, an nu in a kuah duh vangin uih ti thei lo tur chu pawnah chhuak mai rawh u an ti an chhuak zo vek a, an nu chuan tap chung hian U Maro a ti a zuk ko ta a, a zu pawm ta a nih chu. An pa taksa rim chhe tawh kha a zu hip fuh uma ro uak a zu a zu uak khum hrep hrep mai. A pasal ruang a thlakhlelh em em kha a uak khum vak vak mai ni. Chu chu ni vawiinah hian lei lalpuan ropui chu tlawm ang, lei pangpar mawi te pawh chuai thei, kan damlai ni pawh hi a lo la tla ngei ang. Mahse lal duhawm Isua ka nei tih hi kan thih hunah hian a la hlu dawn chauh. I mawina te la chuai ang a, i hmelthatna te pawh a la chuai ang a, hmelchhiat chu chuai tur a awm tawh lo, a chuai sa. Khawvela kan inchhuanpui em em kan taksa kan pianphung tha tak kan lo induhpui a kan lo chhuanpui ve te pawh hi thihna kut vawtin min chelh ni ah chuan Unau duh tak tu, he kan taksa hi chu ṭawih thei a ni a, a la ṭawih ral ang a, ruang ṭawih lung ten an la ei ang. Tumah hian kan nu leh kan pa te ruh ro almera ah kan dah ṭha ngai lo. Hei hi kan ro tur a nia tia nu leh pa ten almera ah nu leh pa te lu ruh ro hun hmuk chi a ni lo. Naupang in an hawng a an hlau mai ang. Khawvel ai chuan ro atana kan induh lo tumah. Kha nu pawh khan a pasal a thlakhlelh ngawih ngawih pawh kha a thih tawh chuan eng ang pawn thlahlel mah sela a lei taksa chauh kha chu ro atana duh bik lo a uak khum ngawih ngawih mai a nih kha. Vawiinah hian chu chu kan la nih dan tur a ni, unau duh tak tu. Nimahsela Pathian fa ro luahtu tur kan nihna avang erawh chuan He kan lei taksa hi pial lei thuah thip karah zalin awm mah sela, kan taksa te chu ruang ṭawih lung ten lo ei chhe vek mah sela, Lal Isua Krista ropui taka lo kal leh hunah chuan he kan tlawmlai taksa hi Amah taksa ropui anga awm turin a siam ṭha leh ang a. He thi thei taksa hi thi thei lova kaihthawina awm tawh ang a, he ṭawih thei lo hian ṭawih theih lohna chu a sin thuah tawh ang a, lei mi nihna leh van mi nihna te sin thuahin hunau duh taktu Isua ringtu thuthlung fate chu tawtawrawt nunung ber a lo rik hunah chuan thlan ata Isua hmangin mithi te an tho ang a, Lalmual kil turin miten a engah mah an ngaih loh kha a mi thianghlim mite duh loh khan van boruakah Lalpa kan hmuak dawn a ni. Hrehawm mahsela hun a rei lovang, Lalhma kan ding ang. Khawvel sual thim zinga tan dotute chu Zion khawpui kan thlen hunah Lalpan min lo lawm ang. Hallelujah, Lalpa fakin awm rawh se. I tana tuartuten chu ram chu an beisei thin. Lei mawina an tan a vul ve si lo a ti ang khan. A vawinia hian lei mawina te hi kan tan vul lovin lei mawina te hian min kiansan mah sela, unau duh tak tu Lalpa thuthlung fa kan nia vangin chatuan Lalramah kan vul tawh thung ang a. Chutih hunah chuan lungngaihna a awm tawh dawn lo, natna a awm tawh dawn lo. Thihna vanga thian tha, nupa, nu leh fa, pa leh fa unau inthen a awm tawh dawn lo va. Tuman ka dam love tiin lungngaihna biahthu an sawi tawh ngai lo. Unaupa Marina hlain chu khawpui a leng te chuan ka dam love tiin lungngaihna biahthu reng an sawi tawh ngai lo. Chhandamtu thuthlung vanga sual ngaihdam te an ni. Buaina ten a chim phak lo khawpui mawiah a ti a nih chu. Chuvang chuan chu ram mawi chu ni Lalpan kan tana buatsaih ram unau duh tak tu Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, leiah hian chengin hmun neiin awm mah ila, vawinia hian in leh lo te lo nei ve thin mah ila, hei hi chu kan in tak a ni lo, kan chenna hmun nghet tur a ni lo. Chunglam Jerusalem thar chu Lalpan kan tana buatsaih ram chu a ni a, tui leh thlarau a kan pian thar chiah hian kan address kan thlak a, lei mi ni tawh lovin van mi kan ni tawh zawk. Hallelujah Lalpa fakin awm rawh se. Chuvang chuan vawinia hian khualzin leh mi cham mai kan ni tawh lo. Mi thianghlim te nen khian tual khat leh Pathian chhungte kan nih tawh zawk avangin ho kan khualzinna ramah hian cham hlen tur kan nih lo avangin awm dan tawk i thiam ang u khai. Hawng leh tlak nun nei lo khawp hian khawvel thil te hian min ti boral ang tih hi ka van hlau em. Chuvang chuan zaninah hian haw leh mai tur kum rei lo te a lo ral leh hunah chuan ka kir tawh lohna tur kawng chu ka zawh dawn si. Zapan a tiang khan rei lo te ral leh hunah chuan unau duh tak te u kan kir leh tawh lohna tur chatuan khawpui panin kan kal dawn. Chutih hunah chuan unau duh tak te u vawinia hian He lei kan thil tihsual te kan siam tha thei tawh dawn lo, inchhir in awmzia nei tawh dawn lo, thihna kut vawt in a min hman chuan khawvel thil te hi a hlu tawh dawn lo, thil hlu pakhat chiah a awm tawh dawn a, chu chu lili par mawi Isua kan nei em tih hi ni tawh. Isua neitu te chu chatuan nunna chang turin kan tho leh dawn a nih chu. Hallelujah! Lal Isua fakin awm rawh se. Chuvang chuan zaninah hian Pathian kohhran hote u, Kan khualzinna ramah hian mikhual nih dan i thiam ang u, khual tha ni turin inbuatsaih ang u khai. Lalpa hnenah hawng leh tlak lo khawp hian khawvel thil lian kan intihnawk ang tih a lo awm hle mai. Chuvangin chhumpui nasa tak ang thlirtuten min hual vel avang hian sual keimahni a bet tlat leh min tihnawk apiang te chu i dah ve ang u tih ang khan zanin atang hian enge keimahni ah bet tlat Enge min tihnawktu sual thil tih theihna te awm chung te chu dah ve ila, aw kan rinna siamtu leh tifamkimtu Isua Krista lam enin rinna intlian siana tha chu bei turin haw u. Zanin atang hian kan rilru te i buatsaih thar leng u khai a, Lalpana thu kan za tanah malsawm rawh se. Amen.